Is avangin good morning vek ule ni thar dom tak me petolel pa chu fakin amro se tukin athu thianglim kan ngai tha ho tor chu chronicles bunhi na bungsomni pakhatle bungsomni pahni na ane chronicles bunhi na bungsomni edom ne na indaw tin chu mi hnuwa chuan heti hi ani a moaba tha tele amona tha te chu meun ho chen khatenen jehoshaphat a beiturin an lo thoka chuti chuan tu ten emo jehoshaphat hne na nangma beituri mi puitam tak mai tuifin ria dral surya chingin an lo thok chiam mai ngaite hazazon tamara an omto ti in anashila chu engedi antipok chin tin jehoshaphat a chuan hlawa lalpa zong turin a impe a judairam zong a chonghei tur thu a than vela ti chuan juda te chulalpa champuina zongin an pung khoma juda khotina chingin lalpa zong turin an lo chhuaka tin jehoshaphat a chulalpa ina kot hung chung tharbula juda hole jerusalem ho pung khom zinga chuan adinga olelpa kampile pota pathian wana pathian inilom ni nam tin chunga rorel tu inilom ni ikuta chuan thilti theina le chakna a oma tu ma chel rual inilawa o kan pathian herama cheng te hi imi israel te no chwa saka ichian abraham tha te chatuana tan ipe anilom ni tin herama hian anlo omta a kan chunga thil chalo khandaya rorel na te emo shi te emo jam te emo alo thlen chuan he imbula le ma a kan lo dinganga he ina hian iming a omsi a kan mang anna chuan kan awang chia nangin min ngai thak sakin min chanda mang chu ti in iming tan hun thianglim andin sakchia ti chuan ngai te amona tha tele mo a phole ser tlangami israel how ai koptaramata an lo chwa laya be iphal lawa an kirsana anti boral tak lo hoten kallu atana iram min pe kata no chua miron thungrul an tumdan hi lo shete o kan pathian an chunga ro irel don lom ne mi chu zo sai miron be tur lo thok te chu han be theizia zang kan ni se lawa ati ngai na reng kan shebok hek lo ilam kan lo hoi mai zo kan ni e ati a tin juda te song chu an fanau te an nu puite le an fa te nen lalpa ma a andinga chuti chuan mi puisinga jehaziel chunga chuan lalpa tharau alo thlenga chumi chu zekaria fapa ani a chumi chu binaya fapa ani a chumi chu jeel fapa ani a chumi chu asafa tha levi mi matania fapa ani a tin ani chuan nang ni judairam mi song le jerusalem song tele nang lal jehoshaphat lo ngai tharau lalpan in hne na heti hianati laus ula chu mi puitam tak awang chuan zam hek su indo na chu nang ni indo na anilawa pathian indo na ani zoksi a naktu ka zuk beiro ngai tu zis pan chhauna a anlo chawa jeruel thaler bul ruam top lama chuan in zumu anga he indo na in be angai lawang in zar ula dingot mai ula in lama changlal pa chandam na chu enreng mai ro o juda mi tele jerusalem mi te o ti in laus ula zam hek su naktu ka beiturin thokro lalpa chu in lama achang si a ati a chuti chuan jehoshaphat chu amaya leisi in akona tin juda mi te song le jerusalem mi song chu lalpa che bai bokin lalpa ma a ankona tin ko hatha tha le koratha levi ho te chu oring takalalpa israel te pathian fakturin an loadinga tin atuka chuan sing taka anthawa tikowa thalera an lota tin an kalai chuan jehoshaphat chu adinga o juda mi tele jerusalem mi te o ka thu hi ngai thar o lalpa im pathian chu ring ula nget takin in omdonia azol nei chu ring ula muingil takin in omdonia atia tin mi puite afui zo chuan sipai ta ma a kal chunga lalpa choi moina le athia le moizia faktura la satu turte arwata lalpa hne na lom thu seiro angil nei na chukum khwa ina omdon si a tiro atia tin la an saka an han fakve le chuan amona thate moaba thate ser tlanga mi te juda ho be tura lo thokte chang rutu tur lalpan ada a ti chuan an tlomta a amona thate le moaba thate chuan ser tlanga omte chu tha chimi vekle ti boral der tumin an be tamaya tin ser tlanga mi te an ti boral zo chuan an mani le an mani chu in ti boral tumin an in be ta chiam maya tin juda te chuan thaler thlir na mun sang an han thlen chuan mi puilam chu an han ena tin ngai te mi thirwang chu leya chuan alum rum maya pakhat te ma tlan chuak an omlawa
ti chuan Jehoshaphat le a ho te chu ralak sum la turin an vakala an zinga chuan sum le paite silfen te lunglu te an va muta cheu maya an phur zo lo khopin an la a atam khopa ni thum se ralak sum chu an cheka tin ani le ni chuan beraka rama anin khoma chuta chuan lalpa chu an choi moya chumi awang chuan tun thleng hian chumi hmun minga chuan beraka ram an tita ani chuti chuan Judami le Jerusalem mi zong zong chu an hole ta a tin Jehoshaphat chuan Jerusalem a hlim taka ho turin an ma ashwaya lalpan an hmel ma te chung thuwa hlim taka omtir ta ka wangin ti chuan per khuang te chingchang te totoro te nen Jerusalem lalpa in chu an han thleng ta a tin lalpan Israel te hmel ma a beti an ha sha chuan ram tirmi te chuan pathian chu an hlau ta a ti chuan Jehoshaphat ram chural muangin a omta a pathianin an velami te lakaral muanna a pek awangin Jehoshaphat lal atop chuti chuan Jehoshaphat chu Judah te chunga alalta a kumsom thumle kumngami ani in alal chana tin Jerusalema kumsom ni le kumnga alala anu ming chu azubi silhia fanu ani lalpa mit mu athil chati in apa asa kong chu pensan hau lavin azoa ama ero chu mun sang te chu the thang bo ani lava mi pui to poin ampi le pu to pathian chunga an thinlung an la hat bok heklau tin ngai te u Jehoshaphat thil ti zong song chu abula changa atop thlengin halania fapa Jehua chanchin ziak na a achwanga chu Israel lal te chanchin buwa achwang ani chumi hnuwa chuan Judalal Jehoshaphat chuan Israel lal Ahazia athurwal puya chumi chuan chalo takin thil ati china tin Tarsis lamakal turlong an siam tanga Ezion Gebera long te chu an siama chuti chuan Marisa mi dada wahua fapa Eliezeran Jehoshaphat nena Ahazia ithurwal puya wangin lalpan ithil ti tumhi ati kholo sakta che ani ati a ti chuan long te chu a cheta feka Tarsis sa chuan an kal thei talawa CHRONICLES bunhi na bungsomni pakhat tin Jehoshaphat chu apile put hena amuhila apu te singa apu Davida khopuya an phuma ti chuan afapa Jehoram chu aaya alalta a Judalal Jehorama tin ani chuan unaw Jehoshaphat afapa te anei hloma Azariah te Jehiel te Zechariah te Azariah hwa te Mikael te Safatia te anni hei zong song hi Israel Jehoshaphat afapa te vek anni tin an pa chuan thilro pui tak apea tangkarwa te rangkachak te thilhlu tak tak te Judai ramakul nei khwa tenen nema sela ram chu Jehoram hnena fa uber ani awangin apea chuti chuan Jehoraman aparam ahalwa chuan alo inte chakta a unaw te zong song chu Israel te singa puipa tam tak tenen khandain atihlum veka Jehoram chu kum som thumle kumni ani in alal chana Jerusalem akum riat alala ahaba chungte ti angin Israel te kong chu azo ve a ahaba fanu nupuya anaya ti chuan lalpa mit mu athil chalo tak ati china nema sela lalpan Davida chung kwa chu ati boral du lava Davida hena thuthlunga wangle ama le atha te chena khonwar nei ti reng alo tiam to awangin ama chana chuan edom ho chu Judah te laka an hela lal anin siam chopa ti chuan Jehoram chu asipai ho tu tele atolai lir zong song tenen avathok chhuaka zana avathoka anmani le tolai lir chung ho tu te hwal tu edom ho te chu avabeya chuti chuan edom ho te chu tun thlengin Judah te laka an la hel ta reng ani tin lalpa an pile pu te pathian chu a hoisana wangin chumilai puk chuan lipna khwa po alaka an helve a tin Judai ram tlanga te mun sang asiama Jerusalem mi te chu awire tira Judah te chu ashwai bova tin zolne Elijah chingin anena lekha alo thlenga lalpa ipu Davida pathian chuan heti hianati ipa Jehoshaphat kong te izo lava Judah te lal asa kong te po izo bok hek lava Israel te kong izo zoka Judah te le Jerusalem omte ahaba chungte anga I uire tira I unaw ipa chungte I aya chasok I tha boka wangin ngai te lalpan imite ifate inupuite le irante shipuin ashemanga tin nangin real natna nasatak ineyanga ni tin chu natna awanga I real chu atlak zo vek thlengin ti in chuti chuan Ethiopia mi te kyang velami Philistia hole Arabia hore ru chu Jehorama beiturin lalpan achok thawa ti chuan Judah te chu an hanbeya an rama an luta lalina thil zong song chu an laveka afapa te anupui te po chuti chuan afapano pangber Jehoa haza chau lo chu afa po an hnuchia saklo tin chu mi hnuwa chuan lalpan ti dam theilo ril natna in ashema tin heti hi ani a
akum ni na alo ve nu in adat na awang chuan aril chu atlata a nat na rap thak takin alo thita a ami te chuan apu te mei pui an che sak ang khan an che sak ve lo alal tirin kum som thum le kum ni ani a Jerusalem a kum riat alala tu ma ui hlo lovin athi a Davida khopuya an phoma lal ho thana ero chuan ani lo Chronicles bunni na bung somni pani Judalal Ahazia chuti chuan Jerusalem mi te chuan afa pano pangber Ahazia chu aya lala an siama afa u te zongzong chu sipairwal Arabia mi te nena an chan mona local ho chuan an thatta veksi a chuti chuan Judalal Jehoram afapa Ahazia chu alalta a Ahazia chu alal chan tirin kum somli le kumni ani a Jerusalem a kum khat alala anu ming chu athali omria fanu ani po chuan haba chung te kongzo chu azo ve a anu chu thil swal takati tura kai shwai tu ani ahaba chung kwa te ti ang bokin lalpa mit mu athil chalaw ati a apa thi nu in achhiat na tura kai shwai tu anni an kai shwai ang chuan a omboka Ramot Gilita Surialal Hazael do turin Israel ahaba fapa Jehoram hena akala ti chuan Surya ho chuan Jehoram chu an lo hliama Surialal Hazael ava be na a Rama an lo hliam ti dam turin Jezreel akala ti chuan Judalal Jehoram fapa Azariah chu ahaba fapa Jehoram adam lo awang chuan akan turin Jezreel chuan akala Ahazia Jehoram hena akala aboral na chu pathian ti ani a nimsia fapa Jehua be turin Jehoram hena akala wangin chumi chu ahaba chungte timang turalal parwat ani si a tin heti hi ani a ahaba chungte ti chetura a beilain juda puipa tele Ahazia una fapa te haven Ahazia rong an bolai a mua athat tahloma Ahazia chu ansonga anmana Samaria aberu ani Jehua hena anron shwaya an thata tin athin lungzong song alal pa zong chin Jehoshaphat fapa ani si anti a aphumin an phuma ti chuan Ahazia chungte chuan an rama thune na an nei talawa Judalal nu athale tin Ahazia nu athali chuan afapa athi ti aloshia chuan athawa Judalal zong chu athatta vek maya Ahazia fapa Joasa ero chu lal fanu Jehosabea thi chuan lal fapa an tha ti zinga ta chu ashwai bawa a enkol tu nen khumpin dana athugru hlau maya chuti chuan lal Jehoram fanu Jehosabea thi puithiam Jehoiada nu puin Ahazia farnu ani a athali mu theilo turin athugru a ti chuan an thattalawa tin an hena chengin pathian ina kumruk arukin a oma ti chuan athali chu an rama chuan alalta a lalpan athu thianghlim kan zata mal min som sak cheu sela voinilengin lalpa tharau thianghlim chuan mal somin ompui cheu cheu ra se